ani chu dangdai takin alo pianga a hriat na tet lema sikul kalte chu aril ruina tlin o zawng lo engwanga zawng le gorilla emo ti nge an ni ti chuan ami zia le mel landana wangin a hun tam zawk chu ram hnuaia hmangin ransa ang main hlobet le nim hring te chu a ei mai zel ama musit tu ten Zâwnga tiin an kau thin ani chu dangdai takin alo pianga a hriat na tet lema sikul kalte chu aril ruina tlin o zawng lo he no pang dangdai tak hi I han bel chiang te ang Africa chim lama chuan tleirol mi pano pang pakhat an veng ten a zawng emo gorilla emo angan ngai chu oma engwanga zawng le gorilla emo ti nge an ni ti chuan ani hi ami zia le a mel te hian Zâwnga an wang ani tin ba ka hun tam zawk chu ram hnuaia hmang thina tin a chawatan hnim hring te chu ran sa ang maya e thin wang ani ama mutura zon chua po boi thlak hle ani ome a chan chu ram hnuaia tlan bo thin wang ani ama betur chuan ngat angai thina van nei thlak takin anu puina zara a freemax team te chuan darkar thum chung an bei hnuwa in kom na nei turin an min thei ta hram ani anu chuan a freemax team tena an interviewa an biak theinan tin reilo te chung ina om turin a hruai hota ani ama hi zak zum hle a mina an mu si wang te pawni ma na le a in thlashung hle bok a mel le mi zia tang chuan zawng chu ang viaula taka a mel le mi zia chu a in hre chiang ve hle a hetiang taka a in thlashung le a zak zum hi chu a dem om lem lo eng ma a hre thiam lo tong po tong hek lo a freemax team ten hun engemaw chen an chen chil hnuah chuan ban han vai vel chu ati ve hram ani ram hnuaia a hun tam zawk a sena wangin Zâwnga an ti lo le jungle boy an ti mai zel ani helai hmuna no pangte hian ani hian dur thina a mel le ami zia hetiang hini mahse in fiam puya tan ti in an thina mahse no pangdang hnen atang atlan bo chu athlang zawk thin mi zong a hlawa mi tu po abula local hnai dewan omani chuan ram hnuai atlan chiat chu ani le maya a boi thlak ang reng hle ani han ti ngai na vak po aom lo tanzimana eli hi sang khat zakwa somkwa pakwa khana lo pianga aom zia chu ani hi tuna hian kum som ni pakhat ani to tinani eli hi an fa te paruk zinga piang hunung berania ani pian ma lo piang to zong chu an boral vek ani ome anu le pa the hi thing thin Pathian hnen an tong traya van Pathian hnen a chon fa an dilani an bei seina zong chu vana rang mai alo ni ta mahse Pathian hnen a bang lovin an dil tranga lalpa fa pakhat tal min peng che eng ang mi po ni se a u naw dang te anga boral ve don ani lo phot chuan eng ang mi po ni ro se fa pakhat tal min peng che tin Pathian hnen an dil thin ani chu wang chuan ani he no pang hi wana tanga lo chuk thla Pathian min pek ani an ti ve tlat ni a chan chuan thil dil chu pekin an om sia anu chuan ka fapa hi eng ang ponom se eng mi zia emo eng ang mel pu po ni se ka mangai rengang atiani aro pui hle mai he no pang hi lo pian hian doctor chuan anu hnena eng kima in huam don ani lo chuan he no te hi chom theilowang tin ti chuan chu doctor thu soi chu lo thleng dik ta eng wang mo a fapa uma ram hnuai tlan vak chu lo ngai ta thin ani hemia wang hian ama man na turin anu chuan hrui hrual chu mang thin cowboy bong man turang main a fapa ngong a hrui hrual chu voranga a mananga a hnuk ta thin ani tong lama le zel har satna neya midang te be pop turin theina nei lo mahse ri hriat theina chu nei tha em loisi mina an biak hian a chezia le a hoi hervel atang chuan mi biak na te chu a hre the ani ti a hriat ani alo pian khana te bik ema alu chu tennis ball tia vel lek ani ome alu chu tet wangin ani po hian har satna nei ve ani an ringa mahse alo than chho ve zel ta ka chuan alu po chu zoi na lian chho ve zel ani alo pian khan anu le pa te chuan that takin an lo welcome an ni nu pa hian fa panga lai an lo chan to wangin an thei top chua en kol chu an tum ani fa khati zo zai kan chan to wangin keile ka pasal hian Pathian hena chuan a u naw dang te anga thi ve don lo ani phot chuan
fa pakhat tal mi anglo po ni se min peturin Pathian hena kan dila tin kan dil na chu chanin oma kan fadang boral to te kha Pathian min pe kan ang bokin ani po hi lo pian khan van Pathian mal somna vana tanga lo chukani ti kan hriani tin Afrimex team ten hena chuan an hrilani Afrimex team te chuan engtin emot taka hanin biak po chu chulan ti sia han ti ngai na vak om silo ti chuan anu hnena ti hian an soitani engemaw thil pakhat laturin han tir chinte an tia ti chuan ani chuan phur takin a ron la ve maya beisei bo top ang kha chuan i bik lem lo he thil hian mi ani leng chuan i bik lo ti a en tirani a har satna nei ber chu a tong thei lo hian i maya solaya jeriken solo late jeriken kha mi lo pero le alo la donem jeriken chau kha lo la ro apoi lo la vek mai ro I thu soya hrethiam ti chu a hriat rengalom he ani hi kum som ni pakhat atling to mahse sikulakal lo a chan chu doctor ten he no pang hi sikulakal chi ani lo an ti wangani doctor chuan a han en chianga I fapa hian hriat na nei tlema dam kho chuana tur kho pa hriat na ero apai ve mahse sikulkal thei tur khopin ril rupa nga ya pulo tin anu hnena a hrilani an then om te chuan anu hnena I fapa hi mi hring po ni lo mi hring aya ngai chi ani lo an ti hialani zong chi khat apps kan ti ang chi hiani e zuti peka han ngai tu ve ma te mani fa te kan mangai tak midang ina zong ani min han ti sak ve se tora har tur zia mai chu soi kher po ngai lowang kan fa te chu eng ang khopin mel chema se kan tan chuan an mel tha bera kan du ber vek chuani sia chuti lai kara zong ani hanin ti sakmol mai chu anadu hle ta veang nia chung vela wang chuan anu po chu thinarim ve hle ani a om hlia I fapa hi zong ani mi ang lovani min ti sakhi chu hriat thiam a har hle ka thina na ngoi a chang chuan an lo hawa an lo vel tapa ani ero chuan tu poi ma soi si lo Zâwnga tin an au vak thina chuti chung chuan mi hring pa ngai ani ti an hrekur si mi mu si na le el rel na tongkam ka hriat hian om ngai na po ka hre thin lo nau pang chau ni lo puitling thlengin an musitani ati anuin puitling nge te pon an musit hi chu ka hre thiam lo ani tin mi ne na anin to chan pon zong tin an tlan thin hetianga ti el na le mu si na tongkam ka fapa mi poi soi lo chung an chak chuak hi ka tuar zo lo ngoi bo mai har sa ti ve thin hle ani o me anu chuan anu thin rim chuan ama musit tu te chu ama thei ang tok te in a han haw lom ve bok thina mahse om zia nei lo mi hring angin an en lo ran sa ani an ti mau mai an then om ten zong tian ko na chan pakhat a oma a chan chu hnim hring te a ei thin wang ani an then om nu pakhat chuan huan chunga a chetlalai chu a hmuwa chuta chuan enge lo ti ani chuan bong ang main hnim hring chu a lo pet mola an then om nu chuan makati hle ani chuta tanga in tran chuan nge yang le zong tian ko tak ni mi hring angin a lo pianga he khwami tenen hian an cheng za ani alom an khopumin ami zia le khosak dan chu midang angani lo ti an hrevek mi hring pa ngai ran sa ang chia ram hnuai le huan chunga hlo bet le hnim hring ei kan la hrengai lo an tiani a thena chuan an dem om bik lo anu le pa te hriat lo hlan le khotlang mi pui te hriat lo hlanin ram hnuaya lo tlan lut fo maya a to pa chuan an va hruai hole ta thin ani chu wang tak chuan he an khotlang mi pui tu te theu po ama ven him nan tin chanvo pakhat theu an ne ani an khopumin ama ven him nan chanvo anin tuksak thewa chuta tang chuan zong angin la khosa tho ma se ram hnuai lam chu pan khat ta hle ani hi mi pui hne na tanga hlat taka tlan bo dan chu a thiam khopa midang te ne na han khosak dun chu adu meulo atlana piang in anu po ama zui tur atlan ve ze langaya nu palam to ni ma se tu ma dang a aya tlan tur om hek lo le kar khata kilometer zani somthum chunge nge in an tlan thin atlan chak ema dar kar khata kilometer somru ka tlan the ani achang chuan anu in an then om te an aule loma min puiru ka fapa tlan le to tin chu vele an then om te chuan an va manga an man ta thin ani akal na pianga anu hian a zui zelanga
chuti lo zong ani hi lo le le to lawang ti chu anu rin dan ani herama hian khosaka harsa ema na po an nei lo poisa la ka ha engkim mai chu harsa vek chotharlam fresh tak tak thei ei tur fresh tak tak ama ei du ang chi han ei reng tur chuan angai na om thlot si lo chuwang tak chuania hlobet hring hnim na te ai thin reng ni ai tur ngai tu sakhi thil har sa ber te zinga mi ani tin anuin afrimex team ten hena chuan a soini ole hetianga kan lo piang ve lo le eli anga mi mu si mai turang chi kan fa te zing an om ve lova pathian mal sob na zara phadu om tak kan nei thei te hi lom na chang hria ila tin fa la nei lo kan sv chung kwa te zinga hian nupui pasal po la nei lo te po kan om nualin rin om pathian an puya siam theu kan nia hetiang mi ang lo le mi khongai thlak tak te hi kan tran pui thei lo ani poin i musit lo sha mangu ti te mai hi kan bel le sha mani e kanin ton le ma zong mangtha ole he content bi ka hian comment zong kan chiaranga comment ber panga kan thlang chuakanga le peka kan upload huna chung mi panga te chu kan an shout out don cheu ani lo in ring ro o